Vawiin ni thum 2026 August thla a ni a, Rangvamual Melnga ah nizanah khan truck hian an insul pel in kawng thlang a dai palh a, hemi vang hianin kawng uan uain kal a ngai a, motor traffic leh motor te pawh a zam nasa hle a ni tih kha kan han report a ni e. Aw vawiin ni thum cotton ni ania kan awmna hmun hi Rangvamual Melnga ania hemi hi DK Enterprise construction bungrua pekna hmunpui bul ania hei helai hi a ni ta chuanin thlang ah chuanin nizan dar khat dar khat velah khanin truck hi kawng thlangah a che sual tep a a liam lo a. Chu chu engvanga helaia eh han eh tla thla nge ni tih te pawh kha hei driver a nia a hming kha nam nge Nam Sugriv Kumar a Sugriv Kumar Sugri a Sugri Sugri Kumar a nia ani hi driver a nia chu chu a chhan te pawh khan an zawt tur a ngai la chuan kan bulah hianin ah Hindi min leh sak tu tur kan thianpa a awm a ani hianin eh ring deuh hlek hian a sawi anga tiraw eh i hrilh teh chuanin. Hei hi nizanah engvangin nge ti laiah nangmahni kha i tilai a ti a tlak engvanga helaiah liam thla nge ti lai kha. कल यहाँ पे सर हम इधर से जा रहे थे उधर से एक गाड़ी आया वो गाड़ी हम हम ब्रेक किए बस वो गाड़ी मेरे साइड दबा दिया और ब्रेक किए तो मिट्टी कच्चा था फिसल गया गाड़ी उधर से A sawi dan chu nizan dar khat velah khan helai kawiah khan ka thleng a chuan driver pakhat tho in side a dil a tikhan hnam dang ni vang khan a side pe lawk duh lo a side zawk rawh a tih vanga a side khan helamah a en chiang si lo a tikhan a tlan liam eh a side keuh a amah chu tlan sawn nghal a nizan rengin tikhan a awm char char tih a sawi ni chuan. Handyman kho lo mi ka lai kha. Handyman tha tumara Nei. Handyman an nei lo. Handyman handyman a awm lo chuanin veilam side lo en tu tur an awm lo a driver tan chuan a buaithlak ve a ni. Nilai kha chungah chuan thlang lamah hianin a ke hnung lam hi eh a in paih liam a chhan chu side tur a ni a a a motor tawh kha chhuk chhuk lama rawn kal a nih avang khan tiraw tichuanin a side a tlem a an pekna lampang a nih ka ring deuh hlek a tah khan a ke ding vei lam hianin thlang lam a dai a nih ka ring deuh hlek a maw Chu truck leh truck in side pek pekna turah khan a lian zawk sia load rit zawk phur zawk khan side an pe duh lo vang kha ni ber ta maw zing atang zing atangin tikhan zing karah ka lo kal a dawr ka hawng a chuan a mang ang bawk sia traffic te ho chu ka biak sak vek tawh a Aizawl police station pawh ka call sak tawh a khami bakah eh ofel ho pawh crane ho eh biak thei tur pawh ka biak sak a tun thleng an la kal thei lo kan la hman lo an ti ta transport pawh traffic eh eh traffic police pawh lo kal tawh a en tawh bawk a transport pawh kan biak sak tawh a chu an la hman lo a ni chu tun thleng. Traffic ho hi dar zat enge rawn kal? Dariat leh kan complain dariat an inhawng a dariat an lo thleng nghal ka complain khan maw ka complain rualin traffic ho chu an thleng nghal chuan an lo en vek tawh a tikhan mahse motor a hman lo vangin tikhan tumah an la thleng lo a ni hi. A ni chu chuanin Traffic ho pawh chuan hriat chu hriat tawh a tiraw? Hre vek tawh. Aizawl Police Station pawh a call tawh a, eh Traffic Center Aizawl Traffic Center pawh a call tawh bawk a, Ofel ho, Crane ho, ka be vek tawh a, tumah an la hman lo. An la hman lo a tiraw? Chuan ani a rawn hman theih tur thu leh thu lo tur kha engmah i. La confirm chuang lo, tlaiah kan hman mai thei hman lo mai thei tiang vel ang a ni. Tlaiah an hman loh phei chuan naktuk te pawh nghah ngai mai thei dawt tihna a ni dawn a ni maw? Aw, ruah tui a tlak phei chuan a tlak phei chuan hetlangah kan buai vek dawn bawk a maw? A ni chu ni chu. Aw a nih chuanin. Tikhan 25 MT megaton a nia. Aw hei enge tunah hian a phur reng reng le? Bridge eh bridge equipment ti mai ni mai. Bridge equipment. Aw lei. Lei lei tur. Lei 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 a an dawh thin ho maw? Eh kaha pe jayega ye saman? Ye Lunglei jayega. Lunglei? Lunglei ah kal tur a ni ta. Tikhan a thiante pahnih chu selling ah an nghak mek. Eh a ni chu. Pathum an awm motor pathum. Lunglei kal tur a nia a thiante tunah hian selling ah an nghak mek. Aw a lo en tawh bawk a an nghak mek ama an la chhuak lo vangin. Eh a ni chu. Chuanin a ni chuanin He hei an mahni hi eh hetia an chet sual tak deuh sia chuan tiraw eh lunglei lam chu an lo nghak nge tunah hian lunglei lam panga kalna eh a dahna tur hian aw an nghak aw an nghak mek lunglei lam pang pawh a be vek tawh tho a an ni pawh tih ngaihna an hre lo a tih ni chu chuan a thiante ceiling ami chu eng nge phur eng phur nge nge kha hetiang tho an phur vek motor pathum in Delhi tangin an inzui a maw eh Delhi tangin rawn kal a lunglei ah drop tur Ania tiraw a lai kha a ni chu a ni chu chulai chu thu thlen dan chiang deuh zawk chu a ni ta tichuanin hemi a hnuk chhuak tur crane te pawh khan han be tawh amaherawh chu tunah hianin a crane pawh kha an la hman hlei thei lo a, tlai lamah kan hman mai thei tih chauh kha a nih vangin tlai lamah an lo hman loh pawn naktuk te pawh eh a awm dawn a, tunah hian zan riah ngai ta se la ei leh in an tam engtin nge khalai kha han zawt Ei leh in a tlem a ei a, bak keini chu kan inah lo ei rawh kan ti bawk a mahse la ei lo a rilru ha vel nge tikhan ti ngaihna engmah ti ngam lo tawp motor Engmah la ei lo hrim hrim a. Aw ei lo ei lo. Mizoram hi mau vek a rawn kalna a ni. Pehla bar hai na Mizoram mein aana? Ek pehla bar aaya na Mizoram mein? Ye pehla bar aaya na Mizoram mein? Aw vawikhat lo kalna a kawng tiang ang te dawn tih a hre lo hrim hrim. Hrim ta. Tichuan a hi a tlangpui hian truck hetia an han kal te hi chuanin buhfai te chawhmeh te nei hian side an inpe mai an rawn keng thin a. Ti ngai lo hi chuan vawikhat na. An mahni chuan kal ngai lo an rawn keng thin lo ta. Ani chuanin zan riah ngai ta sia khaw nge inthlian ang tilai hian awm tawp dawn nge tilai kha engtin nge khalai kha. यदि आज रात आपको रुकना पड़ेगा तो ऐसे ही रुकेगा बाहर में रुकोगे ना कहीं तो ऐसे रहने का जगह नहीं है riana tur a nei lo tikhan motor motor riak tawp a ni mai chaw ei tur pawh kha nei nei chuang lo a thiante hmel hriat hmut a nei chuang lo an pathum in an zui tawp a motor lian pathum in an zui a maw tikhan a thiante chu selling an nghak mek a a ni chuan hemi truck ah hi company truck nge amahni mimal motor hi la hi company transporter ho transporter ho truck a ni chu driver kha ni mai driver equipments ho hi NHI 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 ka na road ban raha hai uska hai na road ban raha hai Kawng an siam mek a maw an laina mek NHI bypass tur a kha. Aw bypass tur kawng an siam mek a NHI equipment a ni ta a ni a bungrua hi. Aw sarkar bungrua vek. Sarkar bungrua vek a ni ta phur tu mai a ni ta. Chuan lunglei a e va e dah tur a ni ta a ni. Deliver tur Delhi tangin. Chuan an mah amah ang tho hi thiante ceiling ah khianin an la awm a. An ni chu la rawn thleng thla lo a ni. Ceiling ai an thleng tawh an inzui ta maw mawng lampang ah Ceiling an thleng tawh zawk ceiling an thleng tawh zawk a ani hi a kal muang deuh hlek nge chuvang chu pathum an inzui a hnung an inzui a hnung berah a rawn kal ta a tichuan ani chuan zan riah ngai ta sela ei leh in vel hi sum leh pai ten ei nangmahni hian kawl sa an nei ve nge nei lo ti lai kha जैसे यदि रहना पड़ा एक दो दिन तीन दिन रहना पड़ेगा पैसा वैसा है खाने का बनने का है थोड़ा मोड़ा है Nei tam vak tawh lo. Nei tam vak tawh lo. Chuan chu a thleng an thlen tur kha hnai tawh se se lunglei chu a hla vak tawh lo va, zan khat tlan ai bak a ni lo tikhan a nei tawh vak lo. A nei tawh lo. Chulai chu kan han hrechiang tawh deuh hlek a, engpawh ni sela nia eng nge Kan cover lo bawk lo. Thu khu kan han cover tel bawk ang a. Aw tichuanin hei ih tunah hianin A ri zawng hi 25 A ri zawng hi tawn 25 Ah bungrua ringawt. Bungrua ringawt a ni ta a ni. Aw chu chu a ni ta chuan dinhmun hi a ni ta. Chu chu tunah hian a thiante pawh hianin ih an rawn call deuh sek in ka khan an hre ta tiraw. Chu chu engtin nge thiante hi an rawn ngaihven a a rawn let leh dawn nge kawtah ih ceiling an lo nghak tawp dawn ti lai. Vawikhat an lo check an lo kal pui an lo kal tawh a maw tikhan motor eh aw aapka dost kahan gaya? वो गाड़ी में है इसी में बैठा है ए दो आदमी आप लोग नहीं नहीं वो, वो दूसरा इसी गाड़ी में है अभी उनको बुलाइए ये a thianpa pawh awm reng heta a nghak pawh i ni chu E a thianpa chu nalo awm ve motor a awm e a thianpa chu hemi cheng ami tak khalh ve aw heta lo kal a nghak pawh i ni chu motor chungah thu ceiling ceiling ah en motor chu an dah ve a va dah a chuan lo kal leh lo let leh aw e a nei motor chungah awm motor chunga thianpa awm chulai chu ni sela kan han en khi hian a han kal chil anga awle hei kan thianpa hun tha tak mai a han pe a heti laiah a vai tawng te eh kim chang kan hriat lova min han leh sak a lawm thu kan sawi a a hmunah te pawh sawn kan va eh kal chiang ang engtin nge ke hnung lam tlak tih te pawh tiraw July thla ah hun tlan lian maw eh Salai train tlan lian ta maw an ding lai ni chu a leh khi nem tawh maw helai chu A lei a nem tawh bawk sia a kawng kual lai tak a nia a motor a sei si a side side that loh phei chuanin a hnung lampang hi hei tla thei tawk a awm tlat mai a. Mizo driver a aw a ni tak chu mawle aw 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 a ni tak chu a va zia lo ve aw kan han kan han la chhin ang e. Ruah sur chuan maw chutah mai a mai ang chu chu lai E khaih a khu. Chuan hma lampang te pawn en chin tur a ngai lo hei hi aw NL. Nagaland. Chu khulai khu kawr kawr kha a ni mai a chuan hei tah hian ke hnung lampang a dai liam thla ta a he lampang hi en phei zel ila umm ke pawh hei kang vur mai a hei. A ke pawh kang vu mai a ni hei eee ka rapthlak ve amah hi driver hi Delhi atanga he motor hi rawn kal a ni a tih ai Mizoram hi vawikhat kalna a ni a tih te kha ah chin khanin kan dawng a. Body hi sei a thil chu bungrua sawrkar thil vek a ni a a pawn hi a sawi dan khan maw tiang chu a ni a kawngah a sawi dan chuan tuna mi tawng let tuna sawi dan chuan mizo driver nen kan intawk a side an inpe tha tawk lo a a rawn a ti tlat mai a chu chu kan thu dawn dan a ni a chutiang chu a ni a eng nge avang leh chhan tih kha keini chu kan chhuk ve lo a hei a sawi kan hriat kha a ni mai a thil dang han hriat em em kha kan nei lo a ni keimahni chuan maw tih kha a chhan kan zawh khan tih khan min chhang ta tiang chu a ni hei eee khai a saw kawng kual lai tak hei a ni a hmun hi. En zel ang helai hian thing helai hian hei thing thing thir kawng sir a awm a chuanin eh a kual a body sei si a an in side tha viau vak lo laiah khanin hetiang hi a thleng ta a ni kawng thlang lamah amah driver hi Mizoram ah la kal ngai lo a Delhi atanga rawn kal an ni a truck pathum tiang hi hetiang motor hi pathum an inzui a ani hi an hnung ber a kal a ni a chuanin ih tiang hi a thleng ta a ni. Kan la zel ang e saw saw leh saw ke hnung tla kha a ni a. Bungraw phurh te ti hianin lei hi helam hi a dik a nem tawh si a maw ruah sur nen an phur bawk nen body a lo sei bawk si a tiang chu thil awm dan a ni a report na avang leh a chhan a thlen dan te kha ih tuna kan hriat ang khanin min hrilh dan kha kan rawn puang ve leh mai a ni tih kha min han hriat sak ula. Pawi hle mai hei amah driver lah kha a hawi hai tawh mang ang tawh nasa mai si a an thiante chu ceiling an thleng tawh a motor pahnih tiang hi chuan an thianpa pakhat a rawn let thla a hei a kahpui ringawt a pawisa pawh a nei mumal tawh lo a nia sawi dan chuan maw tiang chu thil thlen dan a ni a a pawi hle mai. Nizan thil thleng a ni awm e hian kawngah hian ding hei kawng kual lai a ni a a buaithlak khawp mai a lirthei dan dang tan pawh intlan chhuak a Englo ngai tlat mai a hnah then hnah a ngai a then hei ti hianin intlan chhuak a ngai tlat mai a ni a ding a laklawh khawp mai. Vawiin ni thum. August 2026 a ni a, tunah hian chhun dar 12. Dar khat bawr vel a ni kan thlen thlak hi maw tiang chu a ni a tah hian tlan chhuak a ngai tlat mai a kan hmuh ang hian hei buaithlak khawp mai lunglei a bungrua hian dah tur a ni tih te kha eh kan an sawi dan tuna kan thianpa in tawng kha let a driver a biakna a a sawi kan hriat chu a ni tih kha. an sawi duh bawk a ni. Pawi hle mai. Umm chuanin tihianin motor hi helai hian pel insul pel hna zel a ngai a fimkhur a ngai hle mai tih te kan sawi duh a. A driver pawh a la inawm reuh khawp mai a hrilh hai lutuk a a hawi hai tawh a ni thian hmel hriat a la nei bawk si lo helai kal tih hian maw a vawikhat kalna Mizoram ah a vawikhat rawn tlanna a ni a tiang te chu a ni. Pawi hle mai. Awle khati zawng kha kan video han lak thei chu ni mai sela hei thu nei tu te leh he lampanga hre deuh te leh te chuan kan ngaihven deuh chu ngai niin a lang khawp mai hei kan awm danah hianin ah thil a bang bo riau a driver pawh kan sawi leh tawh ang khan a vawikhat Mizoram a rawn kalna a ni a a ti a chuvangin kan ngaihtuah ran pui chu a ngai niin a lang a ni tiang chu thil awm dan a ni a ah chu a ni e an thirtute like and share khan an tihsak zel ula subscribe te khan an tihsak bawk ula a lawmawm ngawt ang chutiang chu a ni a helai hmun hi. Rava mual a huam chhung chin ala ni an tiin ka hria a tiang chu a ni a hei kum chawng zu thlen thlak hma si kawng kual hei lui lui awmna kha a ni hei a bul hi tiang hian hei T K Enterprise opposite kha a ni tih kha an sawi duh bawk a hei plastic tuizem pawl te tam em hi maw tiang chu thil awm dan a ni tih kha. Kan han report thei chin ni se tha awm e awle duh tum tan chuan an lo duh tawk rih phawt mai dawn nia.